zau chanila kan lo lom na che pasal tha kamoya sakmel raut thaleng bungsom ni pakhatna ziak tu luang te pa zo te vom to na chuan pual kon lama liam mai chu adua ma se pasal tha za thonga chuan adu tat lo sait lu khwa kha an rin lo lai an beina a an huai sen e ma wangin chem tum nen an ron ma chon ta kha ania mi som don lai an in chan ve a liam na ve tak tak an kol bok nen pual kon lam chu thathara beile adu ta zo kani vom to na ero chuan pual kon lal zabuanga handiriam kha achak ber ania tuna chuan adu ang chu a thing don ta si lova an beile hun tur chu khuang choi tha emo dai kha ani don sia adu ang thil a thlenglo mayang ti a hlau tak zetani heti lai hian zanria chum hun vela chuan tlangwal pani hi chau zetin pual kon an lo thlenga an ni chuan khodang hoilovin lal in chu an panding hala lal in an thlen chuan lu an dil te a tlangwal pani te chu por ang reng taka lal in an lu chuan lal chuan thil poya thlengani ti chu a hre thei ngal maya eng thil nge ni ta in man modana hian thil thalo thleng a omem ni chol ha dam ula in thuken te chu han soite u ti in alo besok soka zaluna le a thian pa chu an thu chola zufang hop tur an pek chu an hop pop popa an ril atram to bok ba ka mutmu tu amu mallava ron kal an ni boka zufang chu an hop meu chuan an har song song mayani zaluna chuan pe hel kual lem lavin lalpa ni zang khan kan khuwa poi hovin an runa min manglo chawani kanin zong zong an hal deuh veka a meya pa in an mu zong zong an vai ma a kan khuwa chu lua le tlak po ani to lo mishing po zavel bak min nun lava kan lalpa in ti hian lam kala min ron tirani kan khuwa chu khoram tluk ani to e mithi po kanin phum seng lova min pui thei an om chuan arang lamin local se pual kon lama kan ron in son vek angai ta ani hi atia lal zabuanga chuan chu thu a han hriat chuan arin aya na sa in chiat na thu chuan adeng na a lal chuan an vanun rong vemole ti em tur chu ani lawasin lo ngoi tak ro ka pasal thate fia na hun tha min ron pe ani chu tlang au pa ka upa te kha han au khom la tlangwal ho po ina omang ang chu lalmuala kal khom turin au nga lang che ati zung zunga tlang au pa chu chuak ngalin lal khon bol te chu an ron lut ngal zung zunga upamin zalu ta chu in nai berti taka aron lut masabera zo sanga pa in aron tota zo sanga pa le laino na pa chu ron in zui lutin khan pa wa pa chu anunung bera aron lut thunga than singi pa upamin zalu ta chuan lalpa eng thil nge ni tangai zanria po ngang man lova hetia in ko khom angai ta chuk mai chu ngai te lam a thalo vekati a han tinap dapa lal chuan ni e hei kapa khuwa saitlukin boina namen lo an toka nizana apoi hovin an runa nunaw po zualavin an huapia an vai ma a inding mu malpo a to me ulo ani ome heta tang hian han pui thei po ani lova akhua an rausan mai po angai melta ani ka khuwa hi min ron fin turin nunaw chu konglaka an thang meka keini hian engkonge kan zo don rel fel tha in ka sia ral ho chu
kan don nge saitluk lama anma ni puiturin kan kaldon ti hi rel lok kaduani atia engkong lampo zodonila zan ina hian kan chuange nge angai donani ti in a han hril non le a khampa va pa chuan lalpa avazia lo thin em ve o kan tlangwal te online ani boka ka ngai dan chuan nu naw lo dong songa lo chiao au tur chuan nu naw thanem tak kan om thowa kan pasal tha te an rin oma chu wangin poi ho chu muanga hotir mai lovin kan ti thei kan lan tir nan an hnu arang lama chui karote atia zo sanga pa chuan lalpa poi ho hi nuam satak le muang taka an hobik tur chu katlom latlat mai saitluk nu naw ho thlamon turin enge mozat chu zan in la hian chuak se poi ho tur chuan kan tlangwal somni vel thangila zan ina hian an ni po chuak ve ngal se a tha in ka sia alo ti ve char boka lal chuan a tha kan ti tlang ani chuan poi tur chu kan wal upaten lo thangsela midang ral tu thei chin chuan saitluk nu naw thlamon turin saitluk pan mai ro se atia chutia lalin thutluk na apuan nu chuan lal chu leika puya chuan dingin asira chuan lal upate po chu an ding ve a tlangwal ho chu an rimum maya lal zabuanga chuan kutzapin tlangwal phunmur chu azap daya lal chuan lo ngai thaula kan khothen om saitluk chuan chiatna na satakan toka poi hoin an ru na wangin an khua lualum theilo khopin an soisa a chuti rualin ral ho lungbuanga an ho tur hi tha kan tilofa zan in nge ya zui hi lalro rel na chuan tha in asia tlangwal somni velin zui se an phak na ngei turin in siam sela tiau an kan man chuan zui lovin an lo kir le anga a hran pa in kan thok le don ya ral ture ro chu keini than tur ani lova kan wal upa te kuta kan da ani atia an thu aman mo de wa wangin wal upa po ron masalovin thutluk na an lo siama chumi thuwa chuan an hriat thiam na an dil zuing hala wal upa le pasal tha te hi asana ruat an ningai lova an chezia le an thil ti dana khochung mi te hian an ko mai ani mi huaisen ro rel thiam le thun don thiam te hi tlangwal ho zinga hian an langsar nal maya chung ho chu walupa ti in an ko maya asan pa a ruat an ningai lova walupa tur chu an lang chuak le nol mai thin chu tiang bokin pasal tha po hi asan pa a ruat an ningai lova in lam le ram lama an chen danin asil mai thin ani no puidom tu rero chu an thlang thin wal upa te chuan tangwal somni vel zet chu an thlang chuak zui ngala zaluna po chuan an ni zinga kalve ngei chu adu thu asoi chuan kalve mai se ti in an hrui tur zinga chuan atel ve a midang zong chu zanria bar sokin saitluk lampan chuan an chuaka ral tur ho chu an thuam fam kim nen zolbuk kota chuan an kalkhom le phota wal upate ro rel na hnuaya chuan chuak turin an in pe thap to ani lal chuan a khotlang wal te chu fuina thu toi a soi nu chuan wal upa ro kung ale zanu ka ho chuan ral tur chuan azana zanin an chuak ta hala zaluna chuan an mani ron beitu te chu thom lai a khuate an ni thu asoya tiau chaklok suang lam khuwa an ni ti a hretheya an ni ho zinga chuan lusei tong thiam tak pani khat anom thu po an soya tin khan an hriat chian dana chuan an lo en thlafe to ani lo chuan khan hre tak atel ti an che dana chuan a hriat thei thu po a soi boka tu te nge an ni ero chu a soi thei lova an zinga chuan lusei mi an telve arin thu po a soi ani
a hnai theina tur bera an rina chuan an kalmop mop maya zaluna chuan ka moya hnena jingpui thi thu a hril don nge ala zebri don ti chu angai tu na sa hle mai mani loka anu asuna chumi hnuwa angai zong asun le chu a khongai kher mai hril tur po ni se engtin nge a hril ta kang le zabia ka chu ko falin thil engkim a hril veka zabia ka chuan thil theng to ania wangin an thian pa chu lainat viau ma se arang lama hril chu thazokin a hria hril ero a hu phur ve hle mai an chol hun rem changa hril mai chu tha in a hreta an hu phur dun kher mai le vom to na te chuan an hlotlina wang le an chet na te ma wangin saitlu kho chuan an ron an ring lova chuti rualin pual kon khuwa po in an ron thei ti chu an hria ma se saitlu khuwa an chin fel ma chuan an ron zui ngamin an ring lova sal ne na hobor vak ai chuan an ro thil nei tha lak saka in thiar filim vat kha an pasal tha zathonga du dan ania an hlotling hle maya man mo lutuk lavin khuwa athim chuan riabuk an suala ralveng thataka in hlim takin an hlotlin na chu khuwa thlen hlan ngak lel tak chungin an loma an tongpo an wam tlang kher mai thomero an dimin an fim khurna an hlaudu lem lawani kap moya te ero chu zan khuwa akalin chau soi thei an nilo an kalmop mop maya khowar dona anei tur nei ang te chu ren takin an eya anin no puara khowar ma in an chuak le a ei tur eya anin no pur lai chuan zabia kale zaluna te chuan kap moya chu ron panin thupui fun takin saitluka thil thlen dan chu an hrila zaluna chuan thian pa poi kati pui khop mai che i hna hian thulomam hril chehi kadu ber ani lain thulomam lo ber hriat tir tu che kani hi poi kati tak zetani ivan duaina akal tluang hle mai a hantia ka moya chuan aril ruwa alo vei ber thin le a mangai ber chu a chanta ani ti chu a hrathiam maya ngoi rengin lauthong tak chungin an thu soi chu angai thlasam sama jingpui chu ral kutuarin akalta ani alaina tomin akhongai thak tak mewani hril chehi kachak lo viau na a hril chehi kati turni in ka hretlat boxia ka turpui tak zet che ani ti in hre tak chungin a han hrila kap moya chu atliak no phi ani mai soitu reng a hrelo aril ru chu abing mup maya damchan anei to lo ni in a hria ral kuta thi chu achak ngoi maya a thiante tong rimur chu hrema se enge an soi ti engma a hrelo zaluna ten an hnem na tongka po chu enga ma abenga ronga alut lova abing chuk ni mai hian a hria zabia ka te po chuan an thian pa chu thla tham chi ani lo ti hria in an hnai chil deuh renga kap moya ero chu atha thona le ama a mi padik tak lang chuak thin kha abo vek mayane angkal le nu po chuan ngoi rengin akala tha thona le tumru na zong te chu a mela chiar tur a om to lova ami zia danglam tak chu poi anti tak mewane achechia lo danglam ta chu valu paro kunga chuan a muin angai a thalo viau maya diktak chuan kap moya hian anin ngat thui ve le a nu chui athiamin achaka thom adim thiam em mai boxi chuti lain thinlung rum ti hriat taka achevel a mu chuan a chan om arin hriat thei si lova zabia ka chu azot ta top maya zabia ka chuan a hriat ang chu hrilin valu pa chuan ti dan tur angai tu rewa chun chol nei puya chol laya komfal chu atuma akhonga in ator pui hle ani an hona tur lam chu an rin hriat theia wangin
chu lam pan chuan an kal mop maya chun lai ni a her hret to tia chuan lui kam hun nuam dewa chuan an chola anei tur nei ang chu ein meizuk te an siama chuti lai chuan valu paro kunga chuan kap moya chu midang mu lo lain a ko fala ati ti puya kap moya chuan azui ve maya thinglim nuam tak an thiante mu phak renga chuan an ti tia ro kunga chuan a thil to a tor pui thu le mi pa taka om sham tur chuan a shila kap moya chuan angai thana a ril ruwa chuan a pai mhel lo hle mai chuta ro kunga chuan chiat na hi keima ni chunga a thlen hian van duai bik tlata in hriat na hi a om thina tuna po hian ngai tu chiang la i van duai na aya na sa zo ki site lu khua ngei po hian an om ti siala nupa kop choi hlim taka mahun thlir mek te po pakhat zok chu lak sak le an chung te zan khata mangta te po an om ti siala i van duai ber bik lo ti sia in i malam hun tur hi a eng zong in thlir la kadu ani kan mangai te a hun ma a min lak sak tu te hi kan ril ru a da in lungmuanga kan om tir ani chuan kan ti tur kan ti lawani an phuba la tur hian min thlir reng ti siala chu chuan chakna nei tir chero se indom kuna nunglam hoireng tur hian min du mi lawang kudruakin mithikhuwa nangma lo ngak tu che hian alo muak du chein i ringem ni heng misual nu naw poisoi lo chunga chem len ho hi an om mai chung chuan ti turi nei ti siala lunga ya indom kun mai tur ini lave ti in ashila ka moya chuan valupa thu soi chu dik ati in alo indom kun ngot mai chu azak zok le ati tur chu jingpui phubalak ani tuna chuan lungai na mit meng chu phubalak chakna mit mengin athak to amit chu a al donemo ti mai turin aling phat to maya tumru na le huai sen na mit meng chuan amit meng chuai rai to chu ron thakin pasal thamit meng dik tak chu aron ling chuak ta ham mai le meizuk chol an nei zo chuan man mo takin an chuak le ta zabia ka le zaluna po in an thian pa che dan danglam thut chu mak an ti in an long kher mai zaloma po chuan a thian pa chu avil renga chu ti lai in a pheithen zangta le amit meng do lo danglam ta chuan angai dan chu a thak tirin angai tu ang chu ani don lo ti a hrethiam maya a phei khai zangwak mai chunga nu chui tur zonga a hoival te chu a mu nom tan ta hle mai ni sukchen vel ani tuang tia chuan ral ho nu chu an mutamai renga an kalna ala rei lo ti hriat tak hian an thil ra vel po ala thar sur mai le chuta mitha le thom dim thiam kap moya chuan englain nge ma hruai ti po an hrelo malama chuan aduk pur mai le meizuk arem to lova thom dim taksi manmo taksi a kal angaya valupa ro kunga ro relangin mi panga in malokin midang som panga vel chuan an hnung deuh loka thom dim takin an zuita ka moya le zabia ka chu a hmahruai tu an nia ro kunga le zaloman an zuya an hnung bera valupa zahnu kan hnung aron dal thunga an hnung dewa anol pui chuan an ron zui ve zel boka an kaldana chuan chulai vel ram hrethang tak a omani ti chu an kal khan pandana chuan a hriata chuti ang tur chu tunge ni ang ti chu valupa ro kunga chuan angai tu na sa hle mai he thila hian helai vela cheng to tu emober chu atel ve ani ti an ring thewa kham an hel dana le luipui an kai dana te chuan buai mi alavin khan le tui pan na lai mun tur chu zong buai mi alavin an pan chat thei tlatani
hetiang renga an kal chak chuan atuk lama chiao an kan thei ngei don ni in alang chhun zan zomin an hnu an chuya nang man tura anin ngai lain rin ain an kal sot riau mai chu an thin a ur hlom hle maya kal khala lo chang khal don poin han kal khal ngai na a om lo ani phim khur taka an hnunga chui mai chu an tan chuan ti thei om chunani man mo taksi che chual lau tak chungin nu chui chu an chun zom zela khuwa athim don ta khowar ma ngeya nang man turin an kal sau sawa nitlak nu po chuan muang lovin an pan na lam chu tin zonin an kal zela khuwa athim tan to mun rem changa chol zoka chumi nu a kal le tur chuan rem an ruat langa valupa ro kunga chuan ai khup thinga khan lon la khuwa han chuan te atia ai khupa chu muang changa lonin thingkunga tang chuan khuwa a han chuana thingkunga tang chuan athim mup maya khoi a har hle mai kapia ra le lama son mei engin achun thil chu fia lo ruai chuan alang thei kapia korte kama son riak anomani karing atia chu vele ka moya chuan lo chuk photla karon lon ve ange khuwa kan chuan ve sim te ang atia ai khupa lo chuk nu chuan ka moya chu thinga chuan lonin khuwa chu a han chuana ai khupa soyang chuan mei eng chu lang thei lo ma se mei engin athil chuna tang chuan ria kan om nge ani ti a hre theya eng omna zon chu ngun takin a chin chia ka moya chu athil mu chu valupa ro kunga chu a hrila ani chuan eng tianga ti nge tha ai hriat ti in alo zot let thunga ka moya chuan pahni khatin a hmun vachian photila ti chuan kan che zel dan tur chu kan rel mai donia atia rokunga chuan ka moya chu no pangte ma ni se sa le ra la chuan ron ta ke emani ti alo hreto a ka moya rotna chu tha ti in ani po in kalve nge chu atum tlata valupa rokunga chuan an zawaya hriat thei si ring hau si lo hian kan ma a son kan mi umte ninge ya kan hriat chu an om ni in kan hria a pong pobo huk chuan kan chua pal thei ti kan hria ta thang chu wangin an bu komna ve en thli thlai ma saturin kan in tir angai dona ka moya le zabiaka kalsela kein an hnung ka wazuyange midang chuan mun rem changa eile in turte lo buat sai ula kan chaw tlang deuh to boka a thei angin kan in thun pur don nia atia an kalma in an ei tur nei ang chu ka moya te chuan ein midang chuan mun birulai dewa chuan rong an lo bol zui hala thom din takin eng chua lo na turin an ei siam na chu tlang phena chuan changel na in an zar hlia ve boka an film khurzo po le an him na turani ti an hria a ria buk sualang ema hau tak ani lo boka thua ni thua thumin an zar hli ani ka moya te po valupa ro kunga howin thim hnoya chuan thom om mi alavin an rel bo zui ngala anin thun puar to boka thatharin an kal le theita ka moya chu thatho takin akala tun hi angai em jing pui that tu te laka phuba alak na hun thaberani ti hriain chu hun tha chu lo atum lo kher mai an eng hu na mun an thleng don ta film khur le zualin an kala ral veng omnate chin chia ma sak angaya wangin muang changin an tol hriau mayani mun ya ral veng in da in an mani nailam muala chuan pani in an venga an pia muala chuan pani bok anom le a anom nate an chin chia nu chuan tol son le in an beidan tur te chu an rel ta a ka moya chuan valupa in aron angin ti hian rotna chu asiama mun nia in thanila helai mual hi in lo thlen huna
chaklam ladewa tangkhian in helanga mual le lam an ralveng omna muala tangson tanmun in siamanga hemi muala ron kalte chu helam ralveng omna kianga lungmun ponglaya khan tanmun siam bokse kein in thang lanin an tanmun khu kalau chian le anga mi pakhat silai ka masatu tu ruatula aka ve le rualin kan ka panga kan chimi ivek don nia an tom tlatani le keiman kalu chua don nia atia rokuanga chuan ka moya re lang chuan tha atia ma se ani chawin alu chua chu rem ati lo thu asoi lang hala lu chua huna chuan arwala bo mai chu tha ati thu soin an pathuma kirle ri chu arota ka moya chuan keizong karon kirhri lawang ti fel ngai a om chuan lo ti fel katum jok don nia min ngai tu su ti in atang tlata walu pale zabia ka chuan an kir santa a bung somni pakhatna atop ta e kan channel min ngai thak sak tu te in chunga kan loma chuti rual chuan min subscribe lo te khan min subscribe sak zelula chuan kan video kan da te hi a thei ram chuan in group om na sang sanga te khan min lo share kwal sak ve zel don nia kan lome